Pornography kan tiin a tum tak chu kan tisa chakna chawhthawh tura video emaw thlalak emaw lehkhabu tha lo hi a ni ber mai a. Chung thil chu tunlai media industry chak takina a ken leh hrinchhuah pakhat pawh hi a ni. Chu media hma lama kan hmuh duh leh en duh hmuhnawm kan tih thin te pawh a sexy sawt tawh hle a. Chu chu film lam siamtuten hre ve rengin a entute mit titlai turin film pakhatah hian vawi hnih thum vel te chu an han infawp lai emaw nupa nun an hmang lai an ti lang thuak thuak ta thin ni ngei tur a ni a. Keini kan Mizo film ah te ngei ngei pawh hetiang hi hmuh tur an awm chho ta zel a. Tin, kan Mizo music industry ah te pawh Music video an siam a, a sexy thei ang ber ten an rawn inchei a, an rawn inthuam a. Tin, chutih rual chuan kan tisa chakna han chawk tho thei tura taksa han intheh theh thil vel te pawh an rawn chingin an rawn uar chho sawt zel a, chu chu pornography chi khat chu ni. Chu tisa chakna sualin a run leh man nat ber te chu thalai te leh tleirawl zawk te hi kan ni chho mek zel a. Hetah hi chuan mipa te chauh in sawiin hmeichhia kan ban ngawt thei lo a ni. Tun hma deuh kum 1960 leh 1970 chho bawrah kha chuan real film an tih ang chi hmangin a lo lut tan a. Chu mi hnu rei vak lovah chuan VCD format hmangin a rawn lut leh a. Hetih hun lai hi chuan VCD library zawng zawng deuh tho ah khan heng porn film hi a ruk a hawh theih tur a awm nual a. Hetih rual hian phai lama zin phachin chuan an lehkhabu lam zawng Penthouse Playboy tih magazine in an rawn hawn a, an inhawh kual a tawngte let dingin Mizo tawngin a bu ten an siam hial thin a nih kha. Tunlai khawvel changkanna hmunah phei chuan internet khawvela awm kan ni tawh a, kan cell phone atangin chung thil tha lo te chu enin pawn site tin reng te chu kan duh duh hunah kan tlawh kual zung zung thei a. Tin, awlsam takin a leak ang chi te pawh kan inthawn kual zung zung thei bawk a ni. Zirmi te leh sawitu tena an sawi danah phei chuan kum 2014 hma lamah kha chuan Khawvelah hian USA leh Germany te khu pawn film siam tamna per thin ram an ni a, kum 2013 ah ringawt pawh khan dollar vaibel chhe 13 vel zet chu pawn industry hrang hrang atangin chhiah an hmu a ni. Kum 2001 atang khan USA ah adult website hi 7,000 vel chauh a la awm a. Tun kum kal ta 2025 velah thleng kha chuan khawvel pumpuiah hian adult website hi million sawm million 300 chuang a awm tawh a ni. Tin chung mai bakah chuan heng tunlaia lar tak only fans account kan tih ang chi keimahni kan Mizo mi lar thenkhatah te leh kan Mizo nula zingah pawh he only fans Siam leh nei an awm nual mai a, chung only fans atang te chuanin sum tam tak an la lut thin a. Chung only fans a chu khawvel pumpuiah hian nei meh nei leh siama hi million 350 dawn an awm bawk a. Chutah chuan vawiin tun hun thlenga only fans pangai taka la kalpui leh la hmang hi million nga vel an ni thung a ni. Tin, hetiang ang lam chi film pornography Film kan tih te, a site kan tih ang chi hi nitin hian makta tuai 50 vel hianin kan tlawh thin a, an tlawh thin a. Khawvel hmun hrang hrang atangin second tin hianin darkar tin hianin tlawhtu hi makta tuai 50 vel hi awm thin reng ang a ni. Chutah chuan mak deuh chu heng gay and lesbian kan tih ang chi te hi a film pangaiah hianin straight sex kan tih te ai hian an hlawh tam zawk a. Heng pawn film te hianin nghawng a nei che hle bawk. Playboy magazine neitupa Hugh Hefner phei chuanin i tisa chakna kha sum siam nan kan lo hmang mai a ni tiin a sawi a. Pornography hianin kan tisa chakna a lo entute a tisa chakna a chhuah theih nasa tan tur berin an siamin an chang a. Chutah chuan ramsa ang maia mihring insawngbawlna te tin a fima kan en ang zawng zawng hi a nih dan tur ang hi a ni lo va. Reilo te a minute reilo te a film pakhat kan en zo va, an chang zo va angin a lang a. Mahse, kha film pakhat chang tur khan leh kha mi video pakhat siam tur khan ni khat tawp te a then a hun an hmang thin a ni. Tin, keini ina kan mitin a kan hmuh ang ngawt ni lovin a hmutu tena Tisa chakna so sang thei ang ber an tih chhuah theihna tur hian A kar lakah chawlh lawk vawi tam tak te an nei a, damdawi tam tak chi hrang hrang an hmang a, chutianga rawn chang thin kan tisa chakna rawn ti chhuak tura rawn chang an ni. Chu chuanin a changtute ah nghawng tha lo tak tak a nei thin a, chutiang mite chanchin pawh an la ngaithla chho zel ang a, chutiang anga pornography avanga khawvela nun lo tluchhe tawh ta te chu. Kylie Pace, Kylie Pace hi a hming dik tak chu Kylie Paylen tih a ni a. Kum 1997 February ni 17 khan Oklahoma, USA ah a lo piang a. Amah hi hmeichhe pian tha leh mawi danglam tak mai a ni a. American middle class chhungkua atanga rawn piang niin amah hi atheist a ni nghe nghe. Kum sawmpakawmi chauh a la nih laiin porn industry lamah hian a zuang lut ve a. Kum naupang taka zuang lut tih takah amah a hmelthain mipa duh chi pianfung chawi a nih avangin film chanpuitu pawh a nei ngah ta phian mai a. Midangte anga han zei fal viau chu ni lo mah se a tumpuite beidawnna leh nawmna pe lo khawpa hlawhchham a nih loh zia chu khawvelin a hria. Porn industry a luh tirh hian a Hmingah Bonnie Kins tiin a indah a, mahse a hnuah a hming thlakin Kylie Pace tih chu khawvelin a hriat chhoh dan chu a ni. A hun tam zawk chu porn film channa atana a hman avangin a thil chan leh chu hmuh nuam tak ni mah se, chan nuam lo tak a nih ve tho avangin amah hi a depress Nasa thei ta em em mai a, zan pawh mu mu mal thei lova a awm chhoh tak avangin drugs leh zu chu a nunah a la lut tel a, chuta tang chuan mu leh mal a nei lo chho ta a ni ber mai. A kum ngaihtuah a la naupan teh lul nen film zahnih chuang a chang hman ta der mai a, sum pawh a thawk chhuak tamin A kum phu lovin pawisa pawh a ngah. Mahse, a nun erawh a thimin a tanna chu a thuk ta tual tual thung a. Tichuan, kum 28 mi chauh niin drugs fentanyl overdose avangin a inluah ah thi a hmuh a ni ta a ni. Sophia Leon Sophia Lewans hi kum 1997 June ni sawm khan Miami, Florida ah a lo piang a. Kum 18 mi chauh a niin Porn industry lamah a lut ve leh a, video pawh a siam tam hman hle a, a hmel a that avangin a hlawh pawh a pangai viau. A sum neih zawng zawng kha dollar million khat vel niin kum 2024 March ni khat khan Albuquerque-a ama chenna inah drugs overdose a thi a chhar a ni a, a thih hian kum 26 chauh a la ni. A thih hma hian mahni intihhlum tumin vawi tam hma a lo la a, mahse an chhan hman zel thung. Amah duhthlanna ngeiin sex video lamah lutin sum tam tak thawk chhuak mahse a nunin a mamawh ber hlimna erawh a thawk chhuak tel tlat loh avangin Mipa tam tak te mitthla leh suangtuah zui ni reng turin he khawvel hi a lo chhuahsan ve leh ta a ni. Jessie Jane, a hming tak Cynthia Ann Howell, a stage name Jessie Jane hi kum 1980 July ni 16 khan United States, Texas-ah a lo piang a. The New York Times sawi dan chuan kum 2000 khan porn industry luhchilhin film pawh a chang tam hle a. Mipa tih lawm leh amah beiseitute chunga chet lak kawngah chuan zirtir chawp ngai hauh lova chet lak thiam khawpa mi expert tak mai a ni a. Porn industry lam kaihhnawih a lawmman dawn thei ang ang te chu dawngkim deuh nualin a vai hian lawmman 37 ngawt mai a dawng a. Chung zinga langsar zual te chu Night Move Hall of Fame te, XRCO Hall of Fame, AVN Hall of Fame te hian ni. Playboy TV show te pawh lo host ve zak zak thin tu pawh a ni bawk. Porn industry atang ringawt pawh hian dollar million riat chuang a thawk chhuak thei a. Tichuan kum 2024 January ni 24 khan ama chenna Moore-ah a bialpa nen cocaine leh fentanyl overdose avangin a thi ve leh ta a ni. Keknilin Carter, Kum 1987 March ni 28 khan Texas-ah a ni pawh hi a lo piang a. Kum 2007 khan erotic dancer lamah kalin kum 2008 September thlaah porn industry a luhchilh ve leh a. A ni pawh hi mipa nuam tih zawng taka khawsak thiam buh ni si lo thil thlei lama zei tak mai a ni a. Porn industry lamah hian lawmman pawh la ve lehin a vaiin pakua a lo la ve tawh a. Nomination list-ah ringawt hian vawi 37 lai a lo lang ve tawh bawk. Amah hi nunphung khawsak thiam lo tak mai mi a ni a. Pawisa chu a ngah, mahse chu chuan a nun a ti hlim lo va, a ti chawl chuang der lo. Amahah delhtu lian tak awmin Ohio-a anmahni chenna inah shotgun hmangin a inkap hlum a, a thih lai hian kum 36 mi lek a la ni zui. Anna Poli Anna Poli hi kum 1999 khan Brazil ramah a rawn piang a, a hming tak hi Anna Beatriz Pereira Alves a ni a. Amah hi Brazilian leh Portuguese thlah pawlh a ni nghe nghe. Porn industry a luh hma daih atangin OnlyFans atangin a lar hle a, sum pawh a thawk chhuak tam hle. Amah hi hmeltha leh pian mawi tak tih a han sawi chiam tur chu a ni hran lo nain zei leh mi a lem thiam em avang te leh camera hmaa a lan dan thiamna chuan mite ngaihven a hlawh a. Kum 2025 January ni 23 khan Brazil khawpui Rio de Janeiro-a hotel-a mipa dangte nena threesome an neih lai shooting scene-ah a che sual a. A chanpuite hian duh aiin an lo sawhna palh deuh te pawh a ni mahna. Inchhawng sang atanga tlain kum 26 mi chauh niin a thuzi ta a ni. He a thih thu hian khawvel a deng chhuak rang hle a. Only Fans lama a members ten an ui zia leh pawi an tih zia an tar chhuak nasa hle bawk. Tichuan ani pawhin khawvelah hian mipa te tana mitthla tur tam tak min hnutchhiah in mual a lo liam ve leh ta a ni. Chutianga mi tam tak an thih avangin porn industry hi sum hmuhna him leh tha a ni lo tih chu a chiang reng mai. Kum 2025 September ni 13 khan porn industry lama an actress hmeichhe pakhat Sarah Sizzle-i chuan a nun dan puitling fim chan leh nawmchenna tinreng chu a sim a, nun thar neiin Pathian a rawn hmuh thu a rawn puang chhuak a. A hun kal tawh a, a chin thin tha lo tak tak. Puitling film lama a inhmanna leh Only Fans te hmaa thup then awm lova a kum kar lang kaw huau huau ang nun bawlhhlawh leh tawp chu a bansan thu social media a ama account ah a rawn post a. Faktu an awm rualin sawiseltu pawh an tam hle. Sarai hian a nun thar avang chuan Hlimna leh thlamuanna in a nun chu a luah thu a sawi chhuak hial a. Sarai hian X leh Instagram lamah follower nuaih 12 chuang fe te hnenah chuan YouTube leh TikTok a rawngbawlna a kalpui tur thu a rawn sawi a, Pathian Lalram zohna tur tihchhuah thin a tum thu a sawi bawk. YouTube leh TikTok lamah te Pathian thu sawiin live stream a pe chhuak ta thin a. Sarai hi social media lamah hian sawiseltu pawh a tawng nasa hle bawk. Hetih lai hian Sarai chuan Pathian rintlak a nih thu leh amah pantute a hnar ngai loh thuin amah sawiseltute a lo chhang let thung a. Troll leh dirianna tam tak a tawng a, comment hrang hrangah a lo lanna sin tawi te te hmanga vawm zuitu pawh a nei chho ta nuk mai. Mahse ani chuan a nun hlui a ni tih hrethiam takin Menah a thlak thiam zel a, Lal Isua chanchin chu a lo hrilh fo ta thin a ni. Lana Rhodes ve thung hi chu kum 1996 khan Chicago khua a Illinois ah a lo piang a, a hming tak hi Amara Marple niin Amah hi podcaster niin kum 2016 khan kum 20 mi chauh a la nih laiin puitling film lamah hian a lut ve leh thung a. A luh atanga kum nga zet a nih hnuah film pawh zali chuang lai mai a chang hman der chu a ni. Playboy lama a larna hi a zual hle a, award pawh la in a dawng ve nual bawk. Amah hian a chang thiamin mi a hip em avangin Chanpui chaktu pawh a ngah hle a, a awl hman meuh lo a ni ber mai. Chutianga a that lai chhung rei lo te nawmchen nana a hman chu fa a han nei ta chiah a, kum 2025 November thla tir khan video tawi a rawn ti chhuak a. He a video hi minute 20 vel niin lungchhe taka tap chungin a chan tawhna video zali chuang te chu delete sak turin website hrang hrang te chu a rawn ngen a. A rawn ngen chhan ber pawh a fapa hian nakinah a la rawn en ve ang a, a la rawn hmu ang a, a nu khawsak dan thin a la rawn hre tur a ngaihtuah hian a phal lo, a duh lo a ni ber mai. Hetih lai mek hian Lana Rose hian Only Fans account a la nei reng a, chu a Only Fans account atang chuan sum tam tak lak luhna turin video a la siam reng tho a ni. Hetia film lo chan tawhna te video delete vek tura a rawn tih leh ngen chuan bul berah chuan a fapa ni mah se ama mimal a OnlyFans account humhim nan Mi tam tak chuan an ngai a, mittui tla a a rawn sawi chungin mi tam tak chuan delete sak an la tum chuang lo a ni. Hetianga a ngenna hi site tam takah chuan tihpuitlin sak a ni lem lo thung a, a chhan chu amah hian OnlyFans account a la kalpui reng vang a ni. Hetianga mimal leh A huho anga pornography, porn industry luhchilhtu tam tak te hi inchhirna te leh hrehawm tihna ten an nun an la hmang a. Chutih rual erawh chuan vawiin thleng hian porn star ni tur hian mi tam takin an la luh belh zel a. Sum leh pai duhna leh itna hian khawvel a la luah reng zel a nih hi. Tun tum chu Sutte nen an rawn lan a, a chhan chu tuna ka thil Kan thil ngaihthlak tak a kha pornography mihring mihrinna atang pawha thil rapthlak leh tenawm a ni a. Chutiang thil te han sawi a tih kan nih avangin tlema a zahawm leh mawi thei deuh hlek te pawn kan rawn lang a, tin kan lo inkhawm bang chiah bawk nen tih hian inthlak lovin tih hian video kan rawn siam a ni a. Kan ngaihthlak leh kan hriat ang khan pornography ina khawvel a chiah nasat zia leh pornography site hlawh a hlawh zia te leh OnlyFans account siam an tam tawh zia te kan hre vek a. Tichuan, chung mi tena an sum lo thawh chhuah chu sum thianghlim lo chu ni ta phawt mai ni. A enga pawh chu ni se, kha lam sum thianghlim lo a nih a kha ka sawi duh ber a ni chuang lo va, ka sawi tum zawk taka chu mipa hrim hrim ina mihring hmeichhia pawh niang Pornography kan han tiang chi kan tisana min rawn chawk tho thei thil han en loh tawp te, han ngaihthlak loh tawp te chu mihring pangaiah chuan a awm theih lovang tih hi kei ka rin dan a ni a. Chutih rual erawh chuan mi tam takin he pornography hi an addict tawh a ni. Addict theih a nia, kan addict a nih chuan thil hlawm tak leh thil pawi tak keimahni hian a thleng thei a. Tichuan khawvela thil sim har ber te zinga mi a ni. Drugs addict te nen hianin mithiam te chuanin a addict lamah hian hlauhawm zia an sawi a, tichuan kan taksa tana a that lohna te pawh medical term lam atang te leh a zirna atang te pawhin kan hre vek a ni. Chung erawh chu sawi ka tum lo. A pawimawh ber chu he pornography hi kan taksa mai piahah kan thlarau nun ei chhe tel thei a ni tih lai hi ka sawi duh chu a ni. Tuna kan ngaihthlak ang khan mi tam takin an lo thihpui chhan chu drugs over tih kha kan a ni. Amaherawh chu kha drugs kha engvang nge an tih kan tih chuan kha kha pawn industry an luh avang khan an nun lungngaihna leh mang anna chuan inhnemna tur an nunah an seng lut a, mahse chu chu an thihpui ta tho a ni. Inchhir vek an la ni ti mai teh ang ih pawn film changtute ho hi. Tichuan India ramah pawh lar tak mai kan neih, Sunny Leone te pawh hmel tha lutuk mai kan ni, kei pawh ka lo en ve tawh nia, ka zep lo, a channa te pawh marawh chu Sunny Leone te pawh an inchhir a, an sim a, nunphung pangngai takin an let leh mai. Tunah hian Mia Khalifa te pawh an lar em em a, hang hre lo rual kan ni tawh lova kan kum La upa viau lo mahse kan khawvel hman ten heng pornography lama lo lut hming dang dang te pawh kha kan la hre ve tho a ni. A tul chuan kan la sawi zel ang a, ka sawi duh ber erawh chu heng thil hianin kan thalai te leh eng nge ni kan ram pawh min run mek a, pawngsual a ti hluar a, tin chu bakah nupa kar eng emaw thleng khan nghawng tam tak a nei a, chung karah chuanin rinawmna chungchang Ih eng nge ni Tleu a tena an sawi hi ngaithla in kan video in ti tawp ang aw. Hmeichhia in mi za a mutpui khan eng nge mipa ain a nep zawk na? Tiang zawng hian han ngaihtuah teh. Tah la pakhat hi chahbi chi hrang hrang za in hawng vek thei ta se, chu tah la chu tah la chhe tak a ni ngei ngei ang. In kalh nan pawh i hmang duh lo ang. Mahse. Chahbi pakhat hianin tah la chi hrang hrang za hawng vek thei ta se, chu chahbi chu chahbi tha tak a ni ngei ngei ang. Ka rawn let hian.